Okay, all of you. Le benching to lo. Oh, le kan jitra nang ki. Write each of the following as decimal number ah kan chantir don ni. Oh, so na mangan ka silfia to che uwa decimal chu enge kan ti chuan o number asem zo theilo point ma kan sem zo kha decimal point kan ti chu ni ta ni chu oh number chim kha a divide zo theilo wa ma ro chu a divide ral na tan kham point kan da thin ta ni chu decimal kan man na chu ni ta ni chuan decimal chu enga nge kan man tang kai thin kan ti chuan poisa chung changa te ro thil measurement of mass kan ti thil thui zong te alat zong te ka tiang cha kan mang thin ani le ti chuan fraction number alo om ta ni write each of the following as decimal hey hi fraction number kan convert don ta a kan ti da tu chu hey 8 by 10 ani ta ni te ro lo chu in lo chok ve pang oh hey hi decimal point kan chan ti don chuan 10 hian 8 kan divide tang lo divide ve paru le 10 in 8 kan divide chuan oh lo soi su le in zo to po lo soi su helam pa lo ya do 10 in 8 divide thei lo tro chu wan chu ta hen nge kan bel thin kha 0 chuan 0 zo ai kan da le thin oh decimal point kan da nga ta 0 kan belam 10 times 80 chu a times 8 na 80 mo chuan sem zo wa answer a chuan nge kan ti thei kan ti chuan 0.8 alo chu don ta ni oh ki a convert dan chu ni ta ni chu mo ti chuan hey chu in thiam mai anga ama ro chu number dang kha om vele thei ta ni 100 lai ka kha kang lo Andrew number b na hian antina 5 divided by 5 by 100 om ta ni 5 by 100 hi oh 5 by 100 hi decimal point akan le don a process sui nang reng a chodan sui nang reng 100 khan 5 hi kan divide le me ang oh 100 in 5 kan divide don ta ni ti chuan in 5 in a 100 in 5 hi a divide thei lo tro chu ban chuan ta des 0 kan belanga decimal point kan danga 0 ala om oh chuan la hian in sian nge tu chu kha tu ma lo tong su la hi eng vai nge la hian 0 kan bel 0 kan bel le ngai don ta ni eng vai kan bel 0 kan bel don kan ti chuan number danga po sia tu asem tu aya asem tu number hi a kem reng chuan hetila hian 0 bel tu kan cheng em oh asem tu aya asem tu number hi a kem reng chuan a question sa hian 0 bel nge tu ni oh ti chuan ta 0 kan belanga ta 0 kan belang 100 times isang 5 are 500 more so kan same zo therefore the answer is 0.05 ka answer lo ni le don ta ni oh khalai chin kha kan chiang em oh le he ka den le ang question number c na chon 274 kha 10 ni kan divide angai ve to thung ta ni tero decimal point kan chan ti do chon eng ma kha har sa om lo oh 10 in 74 kan divide ang chuan 10 times 74 nai ber tu chu 10 times 7 tro 70 ni a kan minus anga 4 la banga 7 minus 7 to 0 zer khela ngai talo ta ni ti chuan ta hen nge kan bel don kha oh decimal point kan belanga heta 0 oh ti chuan 10 times 40 chu esa nge a times 4 na 40 oh chuan in sem zawa therefore the answer is 7.4 oh kha ni ta ni le ka so ka pedon chewa ka explain lai uluk dei lo ngai tharu oh in ngai khak lo chuan in thiam lo le ang oh le ko chuan hey chu all sum do in kan la chok thei ta ni tro ti chuan question number d na chuan 2 digit antina 63 by 100 ni ta se hey decimal kan la chan ti don fo ta ni tro 163 kan divide dona kan ti dan tu chu angai vek oh 63 ni 163 sem thei lo tro chu wan chuan ta 0 kan danga decimal point kan danga ta 0 kan bel yang 100 times 63 613 hai ber tu chu a times 6 na 600 chuan kan minus 0 3 oh ti chuan in lai lo en rule point nuwa hela in chat tu sun ji mi ka soi na khana confusing don yo oh ai ang don lo dia hey ta chuan
point nu ai number pang ai om to tero 6 om to 1 atanga 9 in ka number kha om to chu wa chuan hela hian 0 kan la bel top thei ama ero chu nakina hela hian number pakhat ma ala om lo chuan ta hian 0 bel phot tu o ama ro chu tuna chuan engwang 0 kan bel top kan ti to kan 0 kan bel top thi kan ti chan chu 100 times 6 600 hi kan nei to wa kan tero chu wa chuan point nu number om to 0 kan la thale a 0 kan bel le a sorry chuan 100 times 3 300 chuan in sem zawa therefore the answer is 0.63 kha acho dan chu ta ni le helam leki question a chuan write each of the following as fraction fraction a chan tir tu ra ni ta ni tro ti chuan decimal number kha fraction a chan kha kan zira ni mina han kan soi zo man lo deu le ka tro chu wa chon point a kan soi zo do ni antinan 0.6 om ta ni hey decimal number ani a hey hi fraction number a kan convert don chuan 0 hi kan latel don lo kha latel don lo tiro 0 kha chu number kha lak tel ngai lo ni chu ba chan 6 che kan la ang ti chuan decimal point om na place value hi kan enang 1 tens 100 ti kha in thevek to tiro chu ba chan kan count na nga 1 tens sa decimal point om awangin 6 by enge kan siang 6 by 10 kan siang don ni ani le heti lo deu hian question lo am ta se antina 0.08 0.08 hi lo ta se ting kan la kang 8 kan la photang atiro chuan decimal point om na value kan sian leang 1 tens 100 hei answer chu lo don ta ni chuan ani le hetiang lo chi deu hi lo om le ta se la antinan number in kara khan 0 ha kan dale sinang antinan 5.02 5.02 ta se tiang ai chuan 0 hi kan latel don lo kha kan latelang hetiang number om chuan 0 hi lak tel tur 502 by engti kan tiang decimal point ya value kan en liang 1 tens 100 an man thiam em ani le mo hei ti hian lo om ta se antinan for example 105.8 105.8 hi fraction kan san tir don choi te kan ti liang 1058 anh kan lang tero 1058 by engzang en diang a value kan nang 1 tens chuan 1058 by 10 ti khalo chodon ta de understand le athar chuan hei hi lo in ta ni question next adot le chuan kan em write the number name of each of the following number name ani chuan decimal number kha award tin kan zek don ni athu khan kan chet em oni 1 two in pia he ta class 1 2 3 vela in ji ang khan hundred in pia khatia in ji ang khan decimal number hi award tin kan zek ve thu don ni chu ti chuan engting e kan jiang kan ti chuan all sum lu tu number pa ngai ho jong kha kan la le me ang chu ba chuan hey 0 om ta tero 0 om awangin engting e kan jiang 0.7 mo 7 zia top tur mo mase kha ani to lo ti se tur decimal point a chuan decimal number a chuan 7 top kan ziak thelo aba chan chu hei point ma hian 0 om wang ani chu wang chuan 0 point hi award tin kan ziak don ti na ni chu kan he em chu chuan 0 na spelling nge ZERO point na hian point kha thuin kan ziak le me ang 0.7 yes come inside chuan ani le b na hi engting e kan zia vele ta kang le b na hi engtim ho 0.20 in zia lo tur engwang e kan ti chuan point no number reng chu a number malte te in lam tur kan he tiam em a number malte te in point nu a number reng chu number malte te lam tur chu wang chu kan zia dan tur chu 0.20 tin kan se kang lo se be paru ne 0.20
2 0 kan thế em thế lại poi lo en le rule si na poi eng ti kan sia ta kang le poi no number kha malte te sia tu kan ti chuam ti kan sia 9.25 ani le me kan lo jiak ve pa em 9.25 ani le di na eng ti kan sia ta kang le 5116 kan sia don mi ni lau tiro em vai kan sia don lau kan ti chuam point malam pang number hi chu award pang ai ang kan sia tur kan ti em award pang kan sia don choi ti kan sia 516 ja peru le 500 516 16.38 516.38 thì khang sẽ don tani chiang tiro okay all of you look at this side now next chuan okay write the following in figure ni china kan soi zo che alet thok khan ne opposite che khamo a figure in award thi kan je ve thu don ni chumo ki e na ki nula 0.8 ani chuan e de kan jiang a figure a chuan 0.8 khan me tiro chuan 22.09 ni ta se de kan jiang 22 ni chuan number pa ai khan me tiro 22.09 ni chuan 0 le 9 kan jia ka cheng em chuan ani le 300.82 ni ta se 300.82 ni chuan 8 le 2 kan jia ka ka jong kha ni me kan the thiam em le ki a figure a zyada award a figure a zyada chu ni ta ni let's look at this side ki decimal number kha kan la en zela ti chuan decimal number a khan find the sum til om ta ni sum mani chuan en ti dang ai kan chem sum mani sim chuan bel khom tur ti kha sia tur chuan kan bel khom ang amaro chu number in rem hian film khur tur ani decimal point om na reng le to in zone chat tur ani kan cheng em kha bitu me min lo decimal point om na reng le to in zone tur ya maro chei point nu a hian attend to 3 digit ten ya attend to 2 digit ani ya kha rem dan hi ulu de kan lo enang ama sepera chuan 46.138 kan rema chuan chu mi zo chuan 56.31 heti hian rem lo tur ani decimal number a chuan chiang em heti ang rem chuan adik thei lo ani chu wang chuan in rem dan tur chu ama sa number digit a khan thia in rem me ang chiang tiro chuan plus 101 to 3 digit ani 101.10 chuan plus sign kan da ang helai in en chuan hey decimal point zong hi a in zone thapa kan da ang chiang em then point heti han kan rem don ta ni 8 minus 0 chen sa 8 in bel pui tu nei lo tero so 8 kan dang 3 plus 1 chen sa nge 4 1 plus 3 4 4 plus 1 5 chuan decimal point kan la thanga 6 plus 6 to 12 12 plus 1 to 13 3 kan je ka nga 1 la bang 4 plus 5 is 9 tero 9 plus 1 is 10 0 kan je ka nga 1 la bang 1 plus 1 is 2 therefore the answer is 203.548 hello cho don ta ni check it out are you all clear let's find the difference between the following numbers number pani in thona kan jong don ni difference ani reng chuan in threat tur chu kan solution a chu kan cho dan tur chu minus tur ani what problem are the follow kal the find the difference of the two number te ni thea what is the difference between ti te pon ni thei ni khatiang ani chim chuan difference ani chim chuan minus tur ti chuan he number hi anula he 30.63 28.54 chu wang chuan number in rem khan number lian zok in ngai tuang number lian zok in ngai tuang chuan
decimal number a chuan point ma lampang ami number tam tam hi number lian zok ti sia tur ni a point nung lampang a hian number lian zok po ma se a point ma lampang ami kha number at kem zok chuan number kem ani ti sia tur ni antina hei question number 2 enula 381.02 ni 114.19 19.02 a in atam zok tiro maro chu a point number phalam panghin en chon 381 atam zok chu wang chuan a chunga hian a number lian zok zel kha inda don ti na ni chu chiang tiro adile 30.63 a le 28.54 a hian enge lian zok tang le 30.63 hi lian zok tiro chu wang a chunga kan dang 30.63 minus 28.54 ten re manga in minus to me don ni le lo chok ve paru le chuan heta point lo en le lok in zia mai 381.02 nge lian zo ka 140.19 381 lian zo tiro cho number lian zo zer ka chunga in dang nakina chon en nung zo ka thian lo lom don ni alian zo kha ne chuan minus in ti don kham subtraction pang ai ang khan kalmei turan ni hey point a hian eng mai buat lak buai ngai lo chuan 3 in 4 minus thelo watiro 3 in 4 minus thelo apu ka 30 na ni 30 minus 4 chen sang e 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 na ni a chuan hi enge ni toang 5 minus 5 chen sang e 0 decimal point kan na thale chiang chuan 0 in 8 minus thelo wa 10 na ni 10 minus 8 2 chuan hi alo puk to ai nge ni 2 minus 2 chu nge 0 ziangai to lo tro chu wang chuan an difference an in thau na chu 2.09 alo in don ta ni he kan en vele ang 0 2 in 9 minus thelo tro 0 mi pu ka nge lo ni ang hi 12 minus 9 in sang nge 12 minus 9 3 yes chuan hey nge lo ni tong 0 ni to lo nge ni 9 minus 1 is 8 chuan decimal point kan la kha ang chuan ei him puk to wangin 1 ni to lo nge ni 0 tro 0 in 4 minus helo apuk le a 10 ni 10 minus 4 chu sang nge 6 chuan heng sang nge lo ni to ang 7 minus 1 is 6 chuan ei 3 chu eng number main ala puk ve lo ti sia tur 3 minus 1 chu eng sang nge 2 therefore the answer is 266.83 hian cho tur ni kan the thiam em le tuna pakhat in ti vele chinang atop nan